Pathian thu thiang hi milo ngai thlang o mathaya bungru ka tangin mi hne na thil pek in thil thati te mi mu atan mihring mit mu atilo turin fim khur ro u chuti lo chuan in pa wana mi hne na chuan lom man in nei lowang chuti chuan mi hne na englowi pekin mi vervek ten mi fakan hlo theina tura in khom na ina te kot thlera te an ti thin ang hian i hma a to toro tham tir su ti tak me vin ka hrila che u an lom man chu an hmu zo to nang ero chuan mi hne na englowi pekin ikut ding lamin ati chu ikut veilamin hre su se I englo pek chu arukin a om theinan chuti chuan ipa aru ka hmu thin tu chuan aru lang che tong trai chung chang tin in tong trai in mi vervek te angin in ti tur ani lo mi inan hmu theina turin in khom na ina te kot thler peng taka te ding chunga tong trai an ngai na si thina ti tak me vin ka hrila che u an lom man chu an hmu zo to nangero chu I tong trai in I pin dan chung rila lut la I kong khar la ipa aru ka om hne na chuan tong trai ro ti chuan ipa aru ka hmu thin tu chuan aru lang che tin in tong trai in zentel te angin soinon mai su an tong tama wangin hria in an ring ani chuti chuan an mani angin om su ama in dil hma in pa chuan engtenge in mamo ti a hreng si a chuti chuan nangni chu hetiang hian tong trai ro u kan pa wanami I hming za om ro se I ram lo thleng ro se I du zong wana an ti angin leyamin ti ro se voina hian kan ei khopin cho min pe ang che kan batte hi min ngai da mang che keini po in kan eng lo ba te kan ngai dam tak ang khan swal tura thlem na a min hruai lut su la mi swala ka chuan min chandam zo kang che ti in mi an bo chiat te in ngai dam chuan in pa wana mi in angai dam ve ang cha u nima sela mi te in ngai dam si lo chuan in pa in bo chiat te angai dam bik lawang cho ngei dan tur cho in ngei hun po in mi vervek ta ngin ngui mel pu su anni zongin mi mit mu a cho ngeia an lan theina turin an mel an ti por si thina ti tak me vin ka hrila che u an lom man chu an hu zo to nangero chuan cho I ngei hunin sa hriak thi la I hmai phi ro chuti chuan ipa aru ka ommit mu a chau lo chuan mihring mit mu a cho ngeiin ilang lowang ti chuan ipa aru ka hmu thin tu chuan aru lang che vana ro khol leya sul rul le tui ekin a ei chiat na a ruk ru ten an re po a an ruk na a hian in tan ro te khol khom su vana sul rul le tui ekin a ei chiat lo na a ruk ru ten an re po a an ruk hek lo na a chuan in tan ro te khol khom jok ro I ro om na pianga iril ru po a omang taksa khon var chu mit hi ani chuti chuan I mita fim chuan I taksa apumin a eng chhuakang I mita chhia te ro chuan I taksa apumin a thim zo vekang chuti chuan I chhunga eng chu thim ni sela thim chu avan sa don em pathian le sum tuman ho tu pahni rongan bol kop theilo pakhat huwa in pakhatan duang ani lo le pakhat tranin pakhatan husitang pathian le sum rong in bol kop theilo ve lung kham luat asot lo chu wangin ka hrila che u enge ka eyanga enge ka inang o ti in nun na thu le enge ka silin ka fenang o ti in taksa thulung kham su ei tur a in nun na athu pui jok lovem ni silfen a in taksa po athu pui jok lovem ni chungleng sawa te hi en ro u bu an tu lova an a theklo bu ina an seng lu theklo nima sela in pa wana mi chuan a chom si a nangni chu anni ai chuan na satakin in hlu jok lovem ni tin nangni zinga lung khama wangin tu in nge ma ni dung lam tong khata ti sang chuang thei tin silfen thu enga nge in lung kham ni ramtuk tin pa than zia hi thatakin ngai tuar u na an thoklo la po an kai heklo nima sela ka hrila che u solomon meu po aro puina zong zonga a in thuam khan heng tuk tin par pakhat tuk po hian cheina omlo chuti chuan ram hnim vo in anga nung atu ka tua le mai turma pathianin chuti kawa a chei chuan o nangni rin tlem te u
silfen apezok em don lo che u em ni chuti chuan enge kan eyang emo enge kan inang emo eng sinin nge kan omang ti emo lung kham chu zentel ten chung zong zong chu an zong thina ni chung zong zong chu in mamo ti in pa wana min a hrenga ni aram le afel na chu zong ma sa zok ro u ti chuan chung zong zong chu apek bel cha don che unia chuti chuan atu ka tan lung kham su atuk chuan ama tan alung kham chop don si a ni khata tan ni khat hre om chu ato ka ni bung sari na midang soisel soisel su soisela inom lo nan in soisel ang bukinan soisel ang chuwa in te na ngai bukinan te sakle ang chu tin enga tinge ma ni mi ta khan chuk om chu ngai to si lovin I u naw mi ta multe takte om chu I mu ni eng tin nge I u naw hne na I mi ta ta multe takte kha milak chwa tir ro I ti theyang ngai te nang ma mit nge ya khan chuk a om reng si a mi vervek I mi ta ta khan chuk khala chuak ma saro chuti chuan I u naw mi ta ta multe takte lak chwa tur chu fia takin I mu ang ui hne na te thil thiang hlim chu pe su vokma a te in tui kep lung te pai hek su an chil che hlawanga hoin an tai thler da ang chau dil ula zong ula kikro dil ro ti chuan an pe ang chau zong ro ti chuan in mu ang kikro ti chuan an hon sakang chau tu po adila piang chuan an mu thina tu po azong chuan an mu thina tu po akik chuan hon sak don ani le nang ni ho hi tu po in fapa in chang per dil che usela tu in nge lung pe ang che ani le sanga dil che usela tu in nge rul pe ang che chuti chuan nang ni miswal ma in fa te thil thapek na chang in hriat chuan in pa wana mi chuan adil tu te chu thil tha apezok em don lovem ni chuti chuan thil engkim mi in chunga an ti a in du tur ang apiang chu mi chunga po ti ve ro chu dan thu le zol nei te thu ani reng si a kongkazim a chuan lut ro boral na kal na kongka chu azawa akong po azaw boka chu milama lut chu tampo an tam hle ani nun na akal na kongka chu azima akong po ache boka a mutu te po tlem te anni thingra thale thalo zol nei der te laka fim khur ro chung chu beram vun sinin in hne na an local thina an chung lama ero chuan ching hne ko ham tak te an ni si a an mani chu an ra in hremayang hrui hling nei ku nga grep ra an lo nga yem ni len hlinga po thei pu an lo nga yem ni chu tiang bokin thing tha apiang ara tha thina thing chhia ero chu ara che thin thing tha ara che thei lova thing chhia la ara tha thei hek lo thing tin ra thalo apiang chu an kita meya an pai thin chu wangin an mani chu an ra in hremayang ka hrengai lo wa che lalpa mitina zong chu van rama an lut lawanga kapa wana mi du zong ti tu te ero chu an lutang chu mini ya chuan mitam takin lalpa I mingin thu te kan soin I mingin ram huai te kan hot chuakin I mingin thil mak tam tak kan ti thin lovem ni an lati ang chu mi huna chuan nang ni thil sual ti te ka hrengai lo wa che kan hne na ta kal bo ro ti in an ni chu kala hrilang in nget lo chuti chuan mitin heng ka thu hi hria azoma piang chu mi fing lungpui chunga in satu nen te khin turani ruate alo sura tuite alo liana thi te alo tle a chu in chu aron nam sok soka nima sela achim lova lungpui chunga rem tlat ani awangin tin mitin heng ka thu hi hria azom lo piang chu mi a riau vut chung maya in satu nen te khin turani ruate alo sura tuite alo liana thite alo tlea chu in chu aron nam sok soka achimta a sop chu na satakani ati a I suat hu nei na tin heti hi ani a I suan chung thu chu a soizo vele mi puiten athu zirtir chu makan ti hle a le khaziak tu te anglova thu nei na nei om taka an ma ni a zirtir awangin bungriat na party dam tin tlanga ta chu alo chuknu in mi pui tam takin ama an zuita a tin ngai te a hne na phara lo kala
lalpa i du chuan mi ti thiang him theye ti in chibaya buka tin isuan a han bana adeka ka du e lo thiang him to ang che ati a tin chople chilin a phar chu alo thiang him ta nga la tin isuan a hne na tuma hril lo turin film khurang che ama ero chu puithiam hne na va in entir la mosian thilpek tur arwat khahlan ro an hriat fia na turin ati a sipai zaho tu nau ti dam tin kaperna khwa a alu in a hne na sipai zaho tu lo kala lalpa kano pang zengin ina amurenga nasata kati na tin a omani ti inangen chiama tin ani chuan a hne na kalo kalanga kati damang atia tin sipai zaho tu chuan lalpa ka inchung ilu na tla ka nilove thu chau soila kano pang adam mayang keipo mi thuwa om ka ni a ka hnuaya sipai te an oma chumi chu kalro kati le akal thin midang hne na po lo horo kati le alo ho thin kaboi hne na po hei hitiro kati le ati thin ti in a changa tin isuan chung thu chu a hriatin makati hle a azui tu te hne na chuan ti tak mevin ka hrila cheu Israel te zinga po heti e marin nana sa hi ka mulo ka hrila cheu chakle thlanga tangin mitam takan lo kalanga van rama chuan Abraham ate Isaac ate Jacob ate hne na an thu anga ramfa te ro chu pon thima chuan hno chho in an omanga chuta chuan tra le hathial chu a omang ati a tin isuan sipai zaho tu hne na chuan kal toro irin angini chunga lo thleng ro se ati a ti chuan naupang chu chumidar nge ya chuan alo dam ta a petera pizon le mitam takti dam tin isua chu petera ina alu in anu puyanu chu khosikamu a hmu a ti chuan akut chu ade saka a khosik chu are ta a tin athova aronga bol sakta a tin khwa alo tlai lam chuan a hne na ram hoi man te tam takan ron hruaya tin thu in ram hoi te chu a hnot chuaka dam lo zong zong te chu ati dam boka zol nei isayan ama nge in kan chaklo na te ala a kan na te aphura ti a alo soi chu alo thlen theina turin isua zui tumte tin isuan mi pui tam taka vela a hmu in ral le lamakal turin thu a pe a tin le khaziak tu pakhat alo kala a hne na zirtir tu ikalna apianga ka zuyang che ati a tin isuan a hne na si halten ko an neya chungleng sawa te po inbu an neya mihring fapa ero hi chuan alunga na anei lo ati a tin a zirtir te zinga midangin a hne na lalpa kapa mi vuitir zedro ati a nima sela ani chuan a hne na mizuiro mithi in anma ni mithi chu vuiro se ati a thipui haure tin longa achuanga zirtir te chuan an zuya tin ngai te dil chu na satakin alo phone ta a chuti chuan tui phone in long chu avur hlup hlup maya ani ero chu amu hi la tin a hne na an lo kala an kai thova lalpa min chan himro kan boral don hile an ti a tin ani chuan an hne na rin tlem te u enga nge in hlau ati a chu mi hnuwa chuan a thova thi te le dil chu a hawa tin alo re ta thuap maya tin mi te chuan makan ti hle a he mi hi mi enge ani thli le dil lam po in a thu an oi hi an ti a gedarin ram huai zol pahni ti dam tin ral le lam gedarin mi taram chu a thlenin ram huai man pahni thana tanga lo chhuakin an ron toka an kol em ema chuti chuan chu mi konga chuan tuma an kal theilowa tin ngai te an ni chuan pathian fapa keini le nang enge kan in zolna hun tiam thlen ma in min ngai saturin heta ilo kalem ne ti in an awa tin anomna atanga hla fe a vokrwal tam takan tla a tin ram huai te chuan min hno chhuah chuan vokrwal ko chunga te sawn min kalti rangche ti in a hne na an nge na tin ani chuan an hne na kalte che u ati a ti chuan an lo chhuaka vok ko chunga te chuan an valuta tin ngai te vokrwal zong zong chu khama an tlan chuk chiama dil an tlan luta
tuya chuan an boral ta a tin a vulh tu te chu an tlana khua a chuan an kala engkim an hrilh ta a ram huai man te chunga thil lo thleng te pawh chu tin ngai te a khua in i suah muak turin an lo chhuaka tin ama an hmu ve le an ramata chuak turin an ngen chiama bungkwana zeng ti dam tin isua chu longa a chuanga dil chu akana a omna khua chu a thlenga tin ngai te zeng pakhat khuma mu chungin a hne na an ron zona tin isuan an rin zia a hmu in zeng hne na chuan ka fa thamuang takin omro isual te ngai damani to ati a tin ngai te lekhaziak tu then khat te chuan an ril ru in he mi hian pathian a soi chhia ani hi an ti a tin isuan an ngai to te chu alo hria a enga nge in thinlunga sual in ngai to ani isual te ngai damani to ti le thola ke in kal toro ti hi a enge soi ol jok ni engpo ni sela khovela mihring fapa hian sual ngai dam theina anei ti in hriat nan ati a zeng hne na chuan thola i khumla la i ina kalro ati a tin athowa a ina a hota a tin mipui te chuan chu an hmu in an hlawa mihring te hne na chu tiang thu nei na petu pathian chu an faka mathaya ko thu tin isua chu tatangin a kal zela chia choina hmuna thu mi pakhat a hming mathaya a hmua tin a hne na mi ron zui ro ati a ti chuan a thowa a zuita a tin heti hi ani a ina chuan cho akilain ngai te chia khon tu te le misual te tam takan lokala isua le azir tir te chu an kil pui hloma tin farisai te chuan chu an hmu in azir tir te hne na chuan enga tinge in zirtir tu in chia khon tu tele misual te hne na a eile an ti a nima sela isuan chu a hriat vele mi chak te chuan doctor an ngai lova mi borsom te zokin an ngai ani chuti chuan in thoina du lovin khongai na ka du e ti hi a om zia wa zir ro u mi fel tak te lam tura local kani lova misual te zok lam tura local kani asin ati a chonghei chungchang chumi lai chuan zohana zirtir te chu a hne na an lokala enga tinge ke ni le farisai te hian chu kan ngei zut thina i zirtir te le min an ngei si lo an ti a tin isuan an hne na mo hruai tu te hne na a pasal tur chu a om chung zong mo hruai tu te chuan an sun theyem ni nima sela a pasal tur chu an hne na ta hruai bo ni te ala thlenga nga chu mi huna ero chuan chu an la ngeyang tin tuman puan hlui puan la thlak mar lo themin an bel ngai lo a bel phuina tur chuan puan chu a kai thler zawk anga a lo thlerna sale zual don si a tuman oin thara savun oin peng hluya te an thun ngai hek lo chuti lo chuan savun peng te chu a puak ke a oin chu a bua a savun peng te po chu a lo chethin oin thar chu savun oin peng thara te an thun zawk thin ani ti chuan thatakin a om ve ve thin ati a zaira fanule hmeichhe thi pu ti dam chung thu chu an hne na soilai takin ngai te ho tu pakhat lo kala chibaya boka ka fano tu na tak hian a thi a nima sela local la achunga ikut ngatla alo nong le mayang ati a ti chuan iswa chu athowa azuita a zirtir te poin an zui ve a tin ngai te meiche pakhat kumsom le kumhni thipu ta dam lo hi a hnunga alo kala apuan hmor deka apuan hmor chau po dekila ti damin ka om mayang ti aril ru kani tin isua a hoya ama chu a hmu a ka fanu thamuang takin omro irin na hi idam puyani e ati a ti chuan meichia chu chu midara china chuan alo dam ta a tin isua chu ho tu ina chuan a luta phenglong tum tele mi pui beng cheng mur mur te awa hmu chuan chhuak ro u nopang chu a thilove amu hilani zo ka sin ati a tin an ni chuan ama chu an nui san tamaya nima sela mi pui chu an hno chhuwa hnu chuan a luta akuta achela nopang chu alo thota a tin chu chanchin chu chung ram zong zonga chuan alo thang chuak ta a middel pahni ti dam tin isua chu chu tatang chuan a kal zela middel pahni in davida fapa min khongai ro tia avin an zuya tin ina alu chuan middel te chu a hne na an lo kala tin isuan an hne na
hei hi ti thein mi ringem atia anni chuan a hnena ringe lalpa antia tin ani chuan an mi ta deka inrin angin in chunga thlengro se atia ti chuan an mi chu alo var ta a tin isuan an hnena tu ma hriat lo turin fim khur ro u ati tlata nima sela anni chu an chhuaka chumi ramjong songa chuan a chanchin an ti thang ta a tong theilo ti dam tin an chhualai takin ngai te tong theilo ram huai man pakhat a hne na an ron hruaya tin ram huai chu a hno chhuwa vele tong theilo chu alo tong ta a tin mi puite chuan makan ti hle a Israel te zinga hetiang hi an hungai lo an ti a Farisai te ero chuan ram huai la lawangin ani ram huai te a hno chhuwa thin ni an ti a isuan mi puya lainat tin isua chuan an in khom na ina te zertirin ram chanchin tha chu hrilin damlo na tin reng le na tin reng te ti damin kholian le khote te zong zong a fang zela chuti chuan mi pui te chu a hmu in veng tu nei lo beram te anga hreom le dara an oma wangin a khongai ta em ema ti chuan a zirtir te hnena chuan bu seng tur tam hle si a nima sela a thok tu te an tlem chuti chuan abu seng tura thok tu tur te tir turin bu nei tu pa hne na chuan ngen ro u ati a bung som na zirtir som le pahni tin a zirtir som le pahni te chu akova an mani hno chhuwa theina turin ram huai bol hlo te chunga thu nei na ape a dam lo na tin reng le na tin reng ti dam theina turin thu nei na ape boka tin tir ko som le pahni te ming chu heng hi ani ama sabera chuan simona petera anti le a unau andrea te zebedaya fapa jacob le a unau johana te philip le bartholomaya te thoma le chia khontu mathaya te alfaya fapa jacob le thadaya te kanana mi simona le amantir tu zuda iskariot ate hi somle pahni tir chhuwa chung somle pahni te chu isuana tir chhuaka an hnena heti hian thu a pe a zentel te konga kal suula samari mi te khwa reng renga polu suang cheu ama ero chu Israel nam beram bo te hnena chuan kal zo kang cheu tin in kalin vanram chu alo hnai ta ti in hril zelang cheu dam lo te ti dam ula mithi te kai tho ula phar te ti thiang hlim ula ram huai te hnot chhuak ang cheu a thlonin in hmu a thlonin pe ang cheu in kong hrena te chuan rang ka chake mo tangkarua emo dar emo keng suula zinna atan ipte emo kor pahni emo phei khok emo tiang emo keng hek su na thok tu chu a eitur mutla kani si a tin kholiana emo khote a emo in lu na apianga a thleng tlak mi tur chu uzong chhuakula in chhuale malo chuan chuta chuan thleng rengang cheu tin ina chuan in lu donin chibai bu kang cheu tin inami te chu chibai buk tlak an ni chuan in thlamuan na thu chu an chunga lo thleng ro se an tlak lo ero chuan in thlamuan na thu chu in chunga lo kir le ro se tin tu po lom lo cheu a in thu po ngai thalo piang chu in ata emo chu khwa ata emo in chhuwa hun chuan in ke pha avai vut chu thing thla ang cheu ti tak me vin ka hrila cheu ngai tu ani a chuan chu mi khwa te ai chuan sodom le gomora ram tuar tur chu azia omzo kang ti du da na lo om tur ngai te u ching hna zinga beram om angin ka ter che u hi chuti chuan rul anga finga thuro anga poi khoi lovin omang che u nima sela mishing laka chuan film khur ro u rorel tu hote an man tir don si che u a in khom na ina te an vo ang che u a ani keima awangin ho tu te le lal te ma a an mani le zentel te hriat te na turin an la hruayang che u nima sela an man tir huna che u chuan eng tin nge eng thu nge ka suyang ti in lung kham suang che u in soitur chu a hun taka chuan a hriat tir don si che u a soitu chu nang ni don si lova in pa thlara win nang ma ni a soizok don ani tin ti hlum turin unau pa le unau pa anin man tiranga pa po in afa aman tir bokang fa te po in an nu le an pa te an dowanga an ti hlum tir bokang keima minga wangin mi zong zong huatin ni ang nima sela
atop thlenga tuar pe ya piang chu mi ngei chu chan damina omang chuti chuan he kho a hian an ti du da huna cheu khodanga tlan sanang cheu ti tak mevin ka hrila cheu mihring fapa alo kalma in Israel khwate chu in fang chuak lawang zirtir tu chunga a omlo boy po apu chunga a om heklo zirtir chu a zirtir tu angalo omle boy chu apu anga lo om chu atoke in nei tu pa ma Beelzebula anti chuan a chung ta chu an vatina sat don em tu nge hlau tur chuti chuan an mani chu hlau su ang chau lang lo tura thuruk engma a om si lo hriat lo tura ze po engma a om heklo thima ka hril cheu hi enga soyang chau bengbula in hriat hi in chunga chuangin tlang au puyang chau tin taksati hluma tharau ti hlum theilo tu te chu hlau su la gehena a tharau le taksa ti boral thei tu chu hlau zo kang cheu chongzong pahni dar tangka pakhata an hral thin lovem ni nima sela anzinga pakhat ma in pa lovin leya atla lowang in samzai te lampo hi chiar vekani asin chu wangin hlau su chongzong tam tak a in hluzok si a isua tan le phat chuti chuan mi te hma a mi tana piang kapa wana mi hma a ka tan ve ang nima sela tu po mi te hma a mi phat piang kapa wana mi hma a ka phat ve ang remna aya khandai len tur thu khovela hian remlen tir tura local momin ti su remlen tir tura local kanilowa khandai len tir tura local kanizok mi apa do tir turin fanu anu do tir turin mo api do tir turin local kani asin mi amel ma te chu ama chung ta zinga mi ngei an ni ang tu po anu emo apa emo keima aya mangai zok chu kami ni tla kanilo tu po afanu emo afapa emo keima aya mangai zok po kami ni tla kanilo tu po a cross pu a mi zui lo chu kami ni tla kanilo tu po anun na hmu chuan a chananga keima awanga anun na chan chuan a hmu ang lom man hmu tur tu po alom chu chu mi lom an ni a tu po mi lom chu mi tir tu lom an ni tu po zol nei chu zol nei ani awanga lom chuan zol nei lom man an hmu anga tu po mi fel chu mi fel ani awanga lom chuan mi fel lom man an hmu ang tin tu po heng mi te takte zinga pakhat ne na hian zirtir ani awanga tui vot no khat chau po pe apiang chuan ti tak me vin ka hrila cheu an lom man chu an chan top lawang ati a ti hian mathaya bung rukatanga bung som kan lo chiar zo le ta a kan thu chiar telal pan mal min som sak thau ro se amen